ole hei voin chu request pakhat kan ti hlo tling lenga Siamtu ropui ti pida duile pilian ding puin an sak thin kan ngai thla kan riat sa la lar sa ni a Benjamin Sumte David Lai te David Lai em poni se min lo thiam mula adik lo chuan tin pakhat hi a ming ka hrelawa min thiam se ma se ama hi chu ka hria a e chu tiang chu ni a em poni se an zai thiam a a zai thiam kan hriat sa nia chu wang chuan kan ngai thlang o let's go chuak han don chang hian a ropui le moi na hian ti top lokang a bultan na benaron zaya a bultan tur tak in tarin ka hria beno chu asmuta ngai thla ka nuama hei bulron tran tur tan khana o kha du thu sam ngoi ni a o sial thamo chuan kan ti thale lokang khanu ku chuak han don chang hian a ropui le moi na hian lung lai a phần nghe ye phật dỗ sen rual ani lâu thiếu xiang tin riêng thể hiện lal pa iro puisia an lan ti sinh phai han thiam te ren se Fago se an omlo tuna an zaya karil rualo om thut kan soyange bena o kan hria chon David o kan hria chon pakhati min thiam se ming o ang poni se kan hrian pa pakhat hi an oin an lo hlom zia kha kan hrianga ta chon thil siam tin reng te hian lalpa ropui zia an lan tir thu ka thei ngil thuta karil ru ranom thu chu o in ang lo lutuk pathian thil siam mi pathum o dang tha khan a thu nen khan an mani kha in me ka tilutuka o in ang lo tha pathum kha anon zaya ma se khang in ang lo thil siam chi sang sang te khan pathian ropui zian lan tir ti kha karil ru lo om thut ni chu va moi fa thiếu xiang tin riêng thể hiện lal pa iro puisia an lan ti sinh phai han thiam te ren se Fago se an omlo ngai sa ka nuam mo thunan an lu main lo ngai thla chiang ve maro an oin an lo hlom zia le an zai ho an oin choi si zia khimo a ngai nom lu to thiếu xiang tin rem te hian lal pa iro puisia an lan ti
bạc lâu sẽ ăn ôm lòng an zai le mai David a hi he kan theu nga a o hi ben chu soi lo ani ta David a hi a o hi hei ngai thla ka nuam a clear topa I ngai a fel fai ngai thla ka nuam topa a zai I a fia faya a fel faya I hei ngai thla ka nuam min hei chiang da win a o aron langa midang o nena an sak ho chi po khan hei aron rinel ani o khalang sar deuh si lo khan hriat nuam deuh khan mo chon hei pakhat hi sam sei bera hi a ka in thla hrungang ming a o tlemin an mani hoa chon nge a puitling deuh berem o katia maro chu nichina ama part aron sakhan hei I zai nge ni karil ro lo om dan tak chuan nge ben vela zai ta se a in me karing chu tiang o chu nein ka hria Siamtu ku chuak ropui tak te Shrim fa tin ya nin Moi na en dong in Siamtu phật zai ren ngân re lâu Mal tin som tu lal pa pathian a zai hi ngai thla ka nuam tlata ti zong khani mo P Thawng boy ti turami poni se a zai thiam ka ti a zai ngai thla ka nuam ka ti David ate ben ate chu tlemin kan lo hriat sa deuh hlek ani ta poni se an zai ngai thla ka nuam ka tia ka soyang khan mi chi hran theu o in ang lo deuh ma sen zai hoa in pol moi deuh ang chi kha ania chu wang chuan ngai thla ka nuam me ti khan Siamtu ropui tun atan bik chuan kan react chu kan du to